Miriami, Cabin Mainik, ziaktu JH Davis Tlangthan. Break lai a ni a, dictionary bia ka thut reng laiin ka bulah a lo ding a. Nang hi tiffin i pai ve ngai lo em ni? Thil ei turin i chhuak ngai bawk si lo va, i ril a ṭam ve thei lo em ni? Min lo ti a, chu chu Miriam lal duhsakin min biakna hmasa ber a ni. Chutia beisei loh lutuk mai a ni ang a hmeltha, a ruka ka lo melh fo thin hmeichhiain min han be ta mai chu ka zamin ka hamhaih nasa mai a. Ka laih em avangin tul miah lova ka bag zen rawk rawk chungin awlawi deuh rut hian, Ei ve e, ah, aw, ka ei tawh alawm, chaw ei sain ka rawn kal a, ti bah nuaiin ka chhang ta khan ka hria. Keini pawh breakfast ei sa thoin alawm kan lo kal ve, lunch ei hun tawh alawm, a ti leh phei kha chu ka um e liam vel ta mai maiin ka hria. Motor chet sualnaah ka nu leh pa chu van buai berah tangin an fapa neih chhun chu min liam san a, school kal tawh loh mai ka duh a, ka patea'n, Thanpui, inti lungngai maw ta che, I nu leh pa nawm tawh loh vang mai ni khawvel a tawp ta tih na ni reng reng hleinem. Hei, kei, i pate leh i nutei kan la awm alawm. I pa kha zirna ngai pawimawh mi tak a ni a, a tan tal i zir zawm tur a ni. Pawl sarih tha tak ai pass phawt chuan high school chu Aizawl ah i kal dawn nia, tiin min fuih thin. Phur vak lo chung chuan pawl sarih chu ka kal zawm ve leh mai a. Kan vawk man cheng singkhat sanga chu a bang awm lova pain Zirna sang zawk zir zawm tumin zawl khawpui lamah ka her liam a, Khawngaih nu leh pa emaw lo kalpuitu che tia Principal in min zawhna chu keima kal ka nih thu ka hrilh a. Chutia midang hruai lova admission ka buaipui chu min lawm em em a, ka mark sheet a hmuh phei chuan a lawm hle nghe nghe a ni. Ka chanchin hriat chuan min khawngaih em em a, a school ah chuan min ziak lut nghalin admission pawh min free nghe nghe a ni. Tunah chuan Principal in min zawn hmuh sak, mi in hnuaiah ka bungraw tlem te nen ka invawm lut tawh a. Principal thianpa te daily news ka sem tanna pawh zing thum liam ta kha a ni. Kan class lo luhna lam atangin May I come in miss? tih aw a lo awm a. Aw lo chhuahna lam ka va hawi phei chu ka inchhir lo kher mai. A chhan chu ni danga ka la hmuh fo tur mah ni se, a nung chunga ka hmeichhe hmuh tawh zawng a hmeltha ber mai. Miriam lal duhsak i ka hmuh hmasak ber ni a ni tlat. Chu zirlai lo lut chu ti tuai nalh tak, kum 16 vel hmel pu, Pathian in a bik taka duan emaw tih mai tur khawpa hmel tha a ni a, a hmel that zia chu ke tawngkam hian a sawi chhuak zo lo va. Mizote William Shakespeare tih tur hial khawpa thu thiam, Puma fa hau hnar hian he chhe lo tei hmuin han bel chiang ve se, a that zia sawi chhuak zo berin ka ring. Mipa ni ve ta chu bialnu emaw, nupui tur hmeichhe hmeltha ngaihtuah chang a awm lo thei lo va, chutiang hunah pawh chuan TV a kan hmuh film star anga hmeltha chu ka mitthla vawng vawng mai thin a, ka tet te atanga hmeichhe hmeltha ka duh chi, ka kawppui tur atana ka lo dream thin te chu Miriam-i chuan a dah nil chiang hlawm hle. Kan school uniform te chu atana siam bik emaw tih mai tur khawpin midang zawng aiin a mawipui bik a, a bula va kal a, en chian kher loh pawn a fai sar tih a hriat. Hetiang em em a hmeltha hi Mizo nu chhul atangin a rawn chhuak thei dawn em ni? Nge ni a, ram dang mi heta rawn zir ve tur zawk? A nalh dan leh hmelthat zia enin Star Plus emaw Star Gold channel a lang thin ni lovin Arirang channel vel a lang thin ni awm a mawi ni mah zawk a. Tute emaw chuan a Mongolian hmelthat tiin an sawi ang a, chu chu ka ngaihdan a ni ve ngei ang. Chhuata ka awng phah, vanglai ni phek nga thuah, lung chunga phah nen danglamna tam hauh lo tur khawp a ruh chunga mu chung chuan Miriamin rin loh deuh mai a thil ka ei ngai lo tih a lo hre mai chu mak ka ti a. Min lo chik viau thin ni ten kan ring nghal ngawt a. Chaw pai lova thil ei tura ka chhuah ngai loh bawk chu eng emaw tak hian fuh dawn tlat a hriatna kan nei thar vel bawk a. Miriam-i biak thlak hlel avang chuan tiffin pai lova thil ei tura chhuah loh pawh chu ka chhunzawm zel tur a ni tiin thutlukna ropui kan siam nghal a. Mahse, ka tiffin pai loh leh thil ei tura ka chhuah ngai loh chuan ra chhuah lem hlei lova. Mahse, Miriam-i erawh la hmel tha tho. Midang hriat loh hian ka lo melh leh vawng vawng mai thin. Tuk khat ka chanchin bu sem chu nu pakhat chawhmeh zuar ni awm hian, Mama, kha chanchin i sem elo, i va fel ve, kan laksak ve thei cheng em? Tiin min rawn zawt a, a theih thua ka chhan hnuin an in min kawh hmu a. A tuk zing atanga pe tan tura kan inbiak fel hnuin kan inkalsan a. Tuk dang ang bawkin chanchinbu semin ka tlan kual leh a, chawhmeh zuartu nu te in chu ka thleng a. Chanchinbu tia kawngkhar tlema inhawng a chanchinbu ka va theh phei chuan inchhungah chuan tu emaw ka hmu tlat. Kal leh mai ka tum chu ka hawi let leh ngat a, ka va hmuh chu ka pian tir ata hmeichhia zawnga hmeltha ka tih ber mai Miriam-i a ni. A va mak em? Mahse keimah chauhin mak ka ti lo niin a lang. Ani pawh dawhkana lehkha zir mek ni awm a thu kha hmuh thiang lo hmu ta ang maiin min rawn en kuau va, minute khat dawn tiang chuan kan in en tawp mai a. Minute khat dawn engmah sawi lova ka en chhung khan heng te hi ka hmu chhuak thar hram bawk a. School uniform kha lo mawipui ber aw zawng lo. Kekawr bul dum leh t-shirt var a mawipui leh zual. Uniform kawr ban tlawn in a khuh chin a ban leh school mawza in a khuh chin a chawn vel a ngo hle tih te chu ka hmu chhuak thar a. A hmel tha hrim hrim a, engkim a lo inhmeh a ni ber. Nakin deuhah Kan lawm e aw, a lo ti a. A aw te hlei hlei chu vantirhkoh aw iang a mawi ni ten ka hre hial. Kan kohhran upa Pu Ruatan vantirhkoh aw chu a mawi a ti tlat alawm. A lawm thusawina chu, Aw, tia chhan pahin hmun dang sem leh zel turin ka tlansan ve nghal mai a. Chutia ka chanchin bu sem latute zinga Miriami ten lo tel ve ta mai chuan engemaw tak hian min ti phur thar a. A chhungah hmeltha te a chen ve tlat avangin in tha lo tak, hlui lam tawh Miriami te in chu Aizawl pa hausa te building sang leh ropui tak te ai nalh ka tiin ropui ka ti thar nghal a. Zinga lehkha chhiar avang chuan Miriami tak pawh chu a pangchan hmel aina taima ka ti a, ka ngaisang bawk. Rilruin Miriami te hian hausa vak lo a ni ang, kha chawhmeh zuari kha nu a ni ngei bawk ang maw? Chuan inah khan amah chauh ka hmu a, khawnge nu leh pa, a unau, a nu chu chawhmeh zuarin a chhuak a ni ang, midang hi chuan la mu a ni ang, an inchhe deuh mahse sum an nei zek mai thei. A chhan chu Miriami inchei thin dan atang khan an hausak hmel si, an hausak hmel nge a inchei fai hrim hrim a ka hmu hausa zawk. Chumi ni chuan hmeichhe dang an la thleng lo va, ka thutna dictionary chu ka bih reng mai a. Chutih lai tak chuan rin loh tak maiin Miriam-i lo thleng chiah chuan a thutna lam chu pan pahin nui sang chung hian, Ui, ril ṭam ve thei lo va chu, ka thlen khalh ve tawng chu ka ti a, mahse min thlen khalh leh ta tho mai. Motor jam nasat lutuk vang mawle, a lo ti reuh a, ka hawi kual vel a, midang ka hmu lo. Kei hi maw? ka ti a, min en lem lo chuan, Aw nang kha, i va thleng hma thei em em ve, zingah chanchinbui sem bawk a, a tawng lai chu a hnung lam atang chuan ka en reng a, a va han duhawm teh lul em. A hnung lam atang ringawt pawn a tuipui ral tawng takin a special thlawt alawm. Nia, chanchinbu ka sem zo, in ka thleng a, Ka inbual nghal a, zana ka chhum sa chaw ka ei a, ka lo kal nghal mai zel alawm, ka ti a. Ka sawi zo chiah chu rawn hawi let in, Chaw ṭhing ei ṭhin tiraw? a lo ti nghal a. Chaw ṭhing chu ei chiah lo ve, zanah ka chhum lawk mai lawm, tiin amah pawh en tawh lem lovin ka chhang a, a hmel eng ka en ngam lo a ni. Min la en reng chung chuan, Nizana mi chu chaw ṭhing a nih reng chu, A lo la ti hram a, chutih lai chuan midang an lo thleng ve nual tawh a, ka chhan ve leh hmain midang lo thleng ten an biak avangin a hawi let leh daih a, chawthring a nih bik loh zia pawh ka sawi nawn ta bik lem lo. Miriamin min kohna ril tram ve thei lova chu ka ngaihtuah let a, nalh teh chiam lo mah se ka lawm a, ka nui a za hle bawk. Ani anga hmelthain ka hming a phuah anih chuan duh leh tu tut a. Linglinga pawh min ti raw sek sek, ka amen vek ang. Tin, min thlen khalh a lo tum thin hle tih ka hriat phei chuan a ruk takin hmeichhia te hian min vei ve hle a ka ngai hmanhmawh a. Class tan hma ho atanga chutiang tawngkam leh ka hming nalh lo zet. Miriami ka atanga ka hriat avang ngawt pawh chuan chumi ni ka class lakah reng reng chuan ka hlim ru hle a. A ruk taka min lo chik tlattu chu awm se, Khami nia ka hmelah khan pachhia te sahmeh tuk hmel a hmuh ngei ka ring. In ka thleng a, eng dang rilru a lang lo. Rilṭam ve thei lova leh a phuahtu hmelṭha tei bawkin ka rilru an luah leh a. Miriamin man chawi lova a luah mek rilru neitu pa, keiin miin hnuai zangaiin ka luah ve thung a. Tlai khat chu Principal hian concrete ban laih tur ka hmelhriat ten an nei a. I lai pe ang em? Feet khatah cheng zanga atanga zaruk vel zel a ni a, feet nga atanga feet ruk vel laih tur a ni. Khur khatah cheng zathum atanga zali vel i hlawh thei dawn a ni, min ti a. Sir, ka lawm lutuk. Naktuk atangin ka laih tan nghal thei ang em? Tiin lawmthu sawi pahin a tuk atanga laih theih nghal a ni em? Tiin ka zawt a. A that chu, Aw, naktuk atangin a laih tan theih nghal ka ring. Ka lo zawt chiang ang. Mahse zirna a chhiat phah tur a ni lo ang, min ti a. Tichuan, inrinni leh school off apiangin ban khur chu ka lai ta thin a. Zanah lehkha ka chhiar a, zingah chanchinbu semin class ka ban hma deuhin tlai lamah ban khur ka lai leh thin a. Tum khat school atanga ka haw tur chu ruah sur nasa hle a. Hei, rilṭam thei lo pa, min lo nghak, in i hliap min lo zawn ve, tih school lam atanga lo chhuak ka hria a. Tunge a nih midang zawh kher ka ngai lo, mi riami ngei a ni. Ka nu lo haw tlai dawn, keiman rawng ka bawl a ngai a, ka haw hma a ngai. Ruah sur ka ring lova, nihliap pawh ka rawn pai lo, tiin haw hma duh chhan chu a sawi nghal mawlh mawlh a. Tichuan in sirialin kan kal dun chu a ni ta mai. A rim te hlei hlei chu ka tribal hnar nalh lem lo takin rim a hriat tawh zawng a rim tui ber an chang nghal a. Ka rilruin ruah sur tirtu Chung lam roreltu hnenah lawmthu ka han sawi nghal mawlh mawlh a. Minute nga vel engmah sawi lova insi rial a kan kal hnu chuan bus stand kan thleng a, bus stand pawh chu hnai hi ka ti thar em em khawp a. Bus nghakin kan ding tan ta mai a. Bus chu a lo kal thin tak nain ruah sur vang nge chuan ve chak awm loh khawpin an khat a ni zel mai si. Rilru a ruah sur nasa em em mai a. Ban khur laih pawh tih chi lovang, thlen hma ngai lo. Keiin kal ila, sum safe a ni nghal mai, ka ti a. Ka piah mai a chhe lo te lam chu hawiin, Mimi, bus an khat thei si a, keiin kan haw zawk mai dawn em ni? Tih leh nihliap tih par a kal ka rual a. Ka lo kal ve dawn, min lo nghak rawh, tiin a lo kal ve leh nghal a. A lawm a ka lawm zia mai kha. Ka bula kal chu nuam a ti thar ve ni ten ka hre nghal a, rilruin bus suang khat tlat tu te chuan vain lawmthu ka hrilh mawlh mawlh a, Nang hi tawng khat e, a lo ti sap a. Tawng tam loh chhan zawhna hi a zawhna dawngtu tan hian chhan a lo har thin khawp mai. Khat vak em ni? tiin ka chhang ta khan ka hria. Engtin mah mi chhang ta lem lovin a ngawi vang vang a, mipa zawk ka ni a, Ka ngawihchawih lutuk avang chuan a ti ngawichawi ve a hriain eng emaw tak sawi tur ka ngaihtuah a, I nu chu khawiah nge kal? ka ti a. A pate te lo a feh a, tlaiah a lo haw chauh ang tiin min chhang a. A nih chu, ti ta daih la, in inah midang ka hmu awm ka la hre miah lo tiin ka zawt ta phawng mai a. Ka nu chawhmeh zuarin a chhuak daih zel alawm, ka pa thi tawh a, tiin zawi sapin min chhang a, a thusawiah chuan min ṭhawng hle mai. A lo nih chu mawle, ti chauhin ka chhang thei. A tuk zing Miriami te in ka thlen dawn chuan ka sam kan tuai ṭha te te a, chanchinbu tiin kawngkhar tlem lo inhawngah chuan chanchinbu chu ka rawlh lut a, Miriami aw ngei mai chuan, Ka lawm e, Thingpui lo in la, a lo ti ta mai. Ka beisei loh thil a nih vang nge? Chhang ta lem lo chuan ka tlan tum dan pawsi ngai ngai chuan ka ding ta reng a. Kawngkhar chu rawn inhawngin, I rawn in dawn em? mi lo ti a. Ka tlai palh ang, naktukah ka lo in zawk mai ang, tih leh tlan ka rual a. Min en reng tih ka hre bawk a. Ka inla tlan chak mai mai khawp bawk a, min en reng a hriatna ka neih tlat avang chuan hnung za chuai chuai khawp a chakin ka tlan a nih kha. Rilrua, naktukah chhe lo te te thingpui ka in dawn, tia khi vur vur chungin ka tlan a ni. LA khawpui restaurant changkang ber, Hole in Race a chawl tur ang hrimin Miriami tena thingpui ka in tur chu ka zan mutna te ka ngaihtuah lawk a, ka phur hle. A tuk zing ka chanchin bu sem tur chu ka hak khat deuh ti sa tha turin rilru ka siam a, chanchin bu sem tur mah ni la, mission ropui, Miriami te inchhunga thingpui in chu hlen tur ka neih bawk avangin chawlhni chauha ka hman phal, ka gel ka inhnawih bawk ang. Zing darli leh chanve ah ka alarm kam chuan min ti harh a, ka intihfai hnuah ka sam tuai huhin Ka darthlalang hman thiam, zawng hmai tiat lek a in en chung chuan ka hmelthatna thuruk thin. A chang chauh a ka hman phal. Fair and Lovely ngei mai chu ka thingtlang hmel chhuan awm loh zetah chuan kan chul mam a, ka sam a gel ka hnawih bawk hnu chuan chanchinbu sem tur leh a kar laka chhe lo teitin thingpui in tur bawk chuan ka phe chhuak ta. Zing darli leh chanve ah ka alarm kam chuan min ti harh a, ka inphih fai hnuah ka sam tuai huhin ka darthlalang hman thiam. Zawng hmai tiat lek a in en chung chuan ka hmelthatna thuruk thin a chang chauh a ka hman phal Fair and Lovely ngei mai chu. Ka thingtlang hmel chhuan awm loh zetah chuan kan chul mam a, ka sama gel ka hnawih bawk hnu chuan chanchinbu sem tur leh a kar laka chhe lo teitin a thingpui in tur bawk chuan ka phe chhuak leh ta. Chhe lo tei lawina in kawt chu ka thleng a, an kawtah ka ding ta ran mai. Thingpui in turin min sawm nawn kher lo se engtin nge ni ang? Thingpui chu ka ti tawp mai dawn nge ni? Nimina min sawm vang khan vawiina ka inzawk tur thuin ka chhang ngei kha a ni a, mahse theihnghilh ve thei tho. Ka rilru a buai ta map mai. A pawi lo. Muang banin chanchinbu tiin awngah chuan ka rawlh lut a, min sawm leh ka in anga, min sawm lo nih pawn ni danga ni mai. Chanchinbu tiin kawngkhar tlem inhawngah chuan ka ken lai chanchinbu chu ka rawlh lut a. E, tukin chu i lo va thleng hma ve, lo lut rawh, ka tho chi a, thingpui pawh ka la chhuang lum hleinem, lo nghak lawk rawh aw, kan ti lum vat ang e, tah khan lo thu rawh, tui in hmasa duh em? tiin thutna min kawh hmuh pahin min be siam siam a, ka tui hal loh thuin ka chhang a, ni e, an thingpui in vat ka chak avang hian ni danga dar nga leh minute 20 vel a tho thin kha, Darli leh minute 40 ah ka tho ve reng a nih kha. Engmah sawi lovin a che vel chu ka thlir reng a, a va tha famkim chiang tak em. A tho phang hmel ringawt pawh tha tak a ni. Chutia ngawi renga ka en reng lai chuan, I tawng tlem e, a ti ringawt a. Ka en reng nata ka mit la sawn vatin, Sawi tur a vang em alawm, i nu va chhuak hma awm ve, kan ti ve hram a. Nia, a thutpuina a hla si a, a kal hma thin lutuk. A kal dawnin lehkha zir turin min kai tho a, mahse zing thawi ka harsat lutuk a, tiin a nui a. A kal atanga darkar khat dawn awm velah ka tho chauh thin. Ka in atana lo lumsa thingpui pawh lo dai hman thin, tiin a sawi a. Thingpui no hnih nen ka thutna lam chu rawn panin, In teuh rawh aw, i lo in ve tur thu hi ka nu ka hrilh a, a lum teuh a nia, a lo ti a. Engtin mah chhang lem lo chuan a thingpui min pek chu ka la a, ka hmaah stool a rawn hung bawk a, thingpui no pakhat zawk chu stool chungah chuan a dah a, kil khatah fridge awmna lam panin bowl pakhat a chhunga biscuit good day awm hi a rawn keng phei a, Ei teuh rawh aw, a ti bawk a. Engtin mah chhang ta lem lo chuan a thingpui min pek chu ka la a, ka hmaah stool a rawn hung bawk a, thingpui no pakhat zawk chu stool chungah chuan a dah a, kil khata fridge awmna lam chu panin bowl pakhat a chhunga biscuit good day awm chu a rawn keng phei a, Ei teuh rawh aw, a ti bawk a. Chhe lo tei thingpui min pek chu ka inṭan a, a va tui tak em. In engzat vel ngei sem thin, a hahthlak viau thin lo maw? tiin stool a nu pakhat zawk chu laiin ka thutna lawng chair hmawr lamah chuan a va thu a. A thu hla hi kan ti mai mai khawp a, mahse Miriam-i nen lawng chair pakhat chunga thu a thingpui kan dawm dun ringawt pawh chu chawimawina ah ka ruat lo phal chuang lo. Hahthlak lo ve, kawpi 80 pakua ka sem a, tiin a zawhna chu ka chhang a. Nang mai mamawh i intum thei hi fel ka ti, i nu leh pa eng en thawh a, min ti a. Fel vang pawh ni hleinem, ka nu leh pa te chu engmah an thawk lo. Ka tlai palh ang e, ka kal nghal mai ang, ka lawm lutuk, tiin ka ding a. Awle, kei pawh le. E, i kal hmasa leh awm sia, pengah khan min lo nghak rawh aw, a lo ti a. Min lo nghak rei em? Lawk, chawl deuh rih ang, a la hma tho. Min nghah rei ka hlau a, ka lo hmanhmawh nen ka chau lutuk, tiin a thaw hluam hluam a. Chhang lem lovin ka lo thlir reng a. Tinge tikhan min lo en reng a, a lo ti a. Rei lo ve, ka lo thleng ve cho lawm. Awle, kan la hma tho, tiin ka dinpui rih a. A zawhna thenkhat erawh ka chhang lo. Rei lo ve, ka awm cho lawm. Awle, kan la hma tho, tiin ka dinpui rih a. Chutia mi mi nen kan innel viau hnu chuan nuam lo tihna tlem ka nei thin. Rilṭam ve thei lova, lo kal rawh, chaw lo ei ve rawh, tia break laia tiffin ei tura min sawm ve ziah chu a ni. Ka eipui ngai lem lo. Midang ka hmai zah vang leh a chawpai reng reng chu mi pahnih e tan chuan a tlem ka ti em a ni. Ka chawlak that zia hre lo mai mai alawm. Ka chawlak that zia hria se min sawm hauh lovang. Zana ka chhum sa vawkpui tlai khat ei zet tur a tam. School ka kal hmain ka ei zel phawt a, chu chu ka nilenpui thin. Tiffin ka pai ve ngai lo. Miriami nen chuan kan inkawm nasa hle a, ka zing chanchin bu sem pawn inah thingpui ka inzing ta hle. Kan haw dun ziah bawk. Inkawm zing ta na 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 chu tun hma ka zah ang em kha chuan ka zah tawh lo va, a hmelthatna hmang chuan ka fiam ngam ve zeuh zeuh tawh. Mahse hma ang em em in zah lo mah ila, ka ngainep ta tih na erawh a ni lo. Mahse a ni a, a pa thlan chungah kan thu a, I ngai ngawt thin ang tiraw? ka ti a, min chhang lo va, a hmelah chuan lungngaihna ka hmu. A hnu deuhah, Ka ngai thin lutuk asin, ṭa aw ti tiin a lo ti a, ka va en a, a mitah mittui a hnam tih ka va hmu a, ka khawngaih hle. Nu leh pachan tawh ka ni a, a dinhmun tur ka hrethiam a ni. Tun hi pa tel lovan Krismas vawi thum hmanna a ni a. A lungngaihna mut ata chu hruai chhuah ka tum a, mahse nge ka sawi ang? Mimi, i pa hian unau dang a nei em? Kan ti a, a mittui tling pam chu zawi tein an hru phawt a. Nau mipa pakhat ka nei, zarkawtah khian an awm a, min enkawltu ber a ni. Kei erawhin sawi zel dan tur ka van van thin em? Midang thlan tlawh rawn kal vein midang thawm ka hriat chuan ka thiannu, a pa ngaia lungngai em em, lungngaihna ka tawngpuina mut ata chu min hruai chhuak hian ka hria a, ka thaw veng huai mai. Kum thar kan chuang kai a, school pawh kan tan leh tawh. Thla khat hnuah final exam kan nei dawn nghe nghe. Miriami nen kan la inkawm reng a, school kan la kal rualin kan la haw rual ziah bawk. Final exam kan zo va, haw mai lovin nitin hna hrang hrangah ka inhlawh a. Aizawl ka awm tira building pakhat, bankhur ka laihna hlawh ka lak khan keimah pualin bank SC ka hawng ve a. Hun remchang ka neiin ka sum hmuh te chu ka nitin mamawh tur tlem tih loh chu a bang awm lovin ka SC ah chuan ka dah lut thin. Result a chhuak a, First Division ah ka pass a, kan class ah pahnihna ka ni, pakhatna chu Miriam-i. High School Sport a awm dawn a, chumi inpuahchah nan nitin deuh thaw kan school playground ah item hrang hrang kan practice nasa thin hle. Ka tui ve na lam, football team ah kan school aiawhin thlan ve ka ni a, Kar hnih vel kan practice hnu chuan Aizawl District chhunga school hrang hrang atangin zirlai tam tak Lammualah kan pungkhawm a. Tournament chhung zawngin match ruk atangin goal 13 khungin top scorer lawmman ka dung a, best player a thlan ka ni bawk. Chutia school a ngawi chawi tak ni thin. Aizawl District chhunga zirlai tam tak zinga football thiam ber leh pet goal tam ber lawmman ka dawng ta mai chu Kan school a zirlai tam tak zawk chuan mak an ti hle. A then phei chuan min ngaisang tan hle bawk. A nihna takah chuan lehkha zirin Aizawlah keimahin ka awm a, ka dinhmun a chhiat avangin hun awlah ka inhlawh reng a ngai nen ka inkhel hman lo mai a ni. Khua ka awm lai chuan football ka tuiin tlai tin ka inkhel ziah alawm. Real Madrid tan min khelh tir turin Pathian hnenah ka tawngtai thin bawk a ni. Mahse inhlawhin inkhel hman thin mah ila, Zing tin chanchin bu semin kilometre engemaw zat ka tlan reng a, ka fitness erawh a tha em em reng a ni. Sport ti thei viau a ka lan avang chuan min be chhe lo kan school hmeichhe zingah chuan an awm thar ta nual a, chung zingah chuan class ten zirlai Estheri a tel ve a, Estheri kan school a hmeichhe hmeltha pawl a sawi a ni ve a, Esi hi a pian a nalhin Zomi hmeichhe pian atan chuan A pian a mawi mah mah emaw tih hial tur khawpa sak ruanga invuah mawi mi a ni a, an khawsak pawh vantlang chung lam anga sawi a ni bawk. A inchei dan atang rengin mi chhe fa a ni lo tih a hriat a, thian a kawm thiamin thian pawh ngah hle. Hmeichhia zawkin min biak that a, min kawm nel ta na na chu biak chhiat thu va awm suh. Kei pawhin Esi chu fel ka tiin. Keini ang michhe fa min kawm duh tlat mai chu mak ka tiin ka lawm hle nghe nghe a ni. Break lai te hian ka duh lo chung dawrah min kalpui a, thil tui hnai tak tak, ka pawisa paia ka ei ve phak ngai loh tur te min eipui fo mai a, inthlahrungin nuam lo ti viau mah ila, class a hrut mai mai a, Midang thil ei chhung zawng thahnem ngaih vang pawh ni lova dictionary lo bih mai mai thin ngawt ai chuan nuam ka tiin man hla pawh ka ti. Chutia Esi nen kan inzui tan atang chuan Miriami nen chuan school lamah kan kal ho ngai ta lova, kan haw tlang ngai ta hek lo. Engemaw chhuan lam siamin ka haw hma emaw, ka haw hnuah amahin a haw a, kan innghahna thin pengah khan min nghak ngai ta hek lo. A hmelah a hma Miriami, hmeichhe hlim hmel thei tak ni thin kha. A hlim hmel ka hmu tawh ngai lo va. A hmelah chuan eng emaw lungawi lohna hmuin ka inhria a, ka biak reng rengin min be che chuang lo va. Mahse a hma zawhna ngah tak ni thin kha. A rul tawk lekin ka zawhna te chhang ta thin a ni. A hma hlim taka thingpui in ho thin kha keimahin ka in ta thin bawk a. I in ve dawn lo em ni? tia ka zawhin a intawh thu emaw, a inchak loh thu emaw in min chhang mai thin. Chutianga Miriam-i hlim hmel ka hmu ta ngai lo chu hrehawm ka ti thin hle. Tum khat chu hma takah school kal turin ka insiam zo tawh a, Miriam-in peng kan innghahna then a thlen hma nge a thlen khalh a, lo nghah ka tum a ni. Kan innghahna thin peng a thut nawmah chuan ka thiani chu ka lo nghak ta ran mai a. Minute sawm vel ka nghah hnu chuan Miriam-i chu a lo thleng a, ka lo en reng a, a hmelah chuan ka laka lawm lo tih a hriat hle. A hma kha chuan ka lo nghak reng tih min hmuhin, Oi, i hma thei e, min lo nghak rei tawh em? tiin min lo be vat thin kha a ni a. Tunah erawh ka lo thu reng min hmuhin a ding deuh a, min be lo va, min en nawn miah lovin kal tlang mai a tum daih mai. Mimi, tiin kan ko va, hrehawm pawhin a lang lo. Ka ka va tlan a, a banah manin enge ka lakah lungawi loh nai neih hrawk ti tiin ka zawt a, engmah sawi lovin min kuah tawp a, mak ka ti hle. Ka awm ngai chuan ka awm a, ka kuah let ve lem lo. Hmeichhe dang kawm tawh suh, a lo ti sap a, ka awm a bei reng chung chuan a inhnit feih feih bawk a. Miriam-i hlim lohna chhan chu Estheri ka kawm vang a ni tih ka hrethiam tan a. Miriam-i chuan min ngainain min duh tih ka hrethiam ta bawk. Esi chu a lo thik hle thin a ni tih ka lo hrethiam ta zel bawk. Awle, midang ka kawm tawh lo vang. Nang chauh hi ka thian i ni a, nang chauh ka kawm tawh ang che. I tawp em ni? Bang tawh rawh le, ka ti a, min la kuah reng a. Ka duh che, zawi sap hian a lo ti a. Chu aw chu va mawi em? Ka beisei loh lutuk thil a lo sawi chhuah vang chuan ka phu zawk nghe nghe a ni. Kuah let ve nghalin, Kei pawhin ka duh che sin, ka ti let ve ta a. Chumi ni atang chuan Esin thil ei tura min sawm pawhin mi mi vangin chhuan lam eng eng emaw siamin ka hnar ta zel a ni. Min duh thu a sawi a, ka duh thu ka hrilh ve tu ka chanchinbu ka sem leh chu Kan lai dun em em a, kan in en a, kan nui leh tawp zel. Tuk khat ka chanchin bu sem chu a nu lo dam lo va, ngaihtuah awm erawh a ni lo. A nu awmpui a duh avangin school a kal hman loh tur thu leh zirtirtute hrilh sak turin min chah a, a tel lohna kan class chu ruak huaiin ka hria. Class te chu nidang ai rei bik riauin ka hre bawk. A tuk chanchinbu ka sem lehin a ngai teh bawkin thingpui ka in lut leh a. A nu chu a lo tha deuh tawh a, mahse chawhmeh zuar a chhuai rawh la thei lo. Mimite nufa in khawsak a tha lo ve hle a, a nu chawhmeh zawrhna atanga an sum lak luh chu an ei leh in an chhungkaw mamawh zualpui lam khawm nan an hmang ber a ni. A sawi tawh ang khan Mimi hian pate a nei a, a pate te hian khawsak a tha in Mimi pawn duatin a zirna senso zawng zawng pawn tumsak bawk a ni. Mimi hostel a awmpui tur te pawhin an sawipui thin a, mahse a nu kalsan a hre avangin hostel ah chuan a awm duh ngai lo a ni. Ni hnih a kal loh chhunga subject hrang hrang note kan lak te chu chawlh nia ka in luah lama rawn copy a duh thu a sawi a. I nu a dam lo bawk si a, hetah ka rawn keng a, i copy mai dawn nia, ka ti a. A nu dam lo ngaihtuah vang ai mahin ka in luah chhe lutuk a hmu ang tih ka hlauh vang a ni zawk. Ka nu chu tha lutuk tawh alawm. A reng reng thuin i inluah te pawh ka hmu ve chak alawm, a lo ti a. Ka rilruin, Aw, hmuh chakna chhan tur awm lo asin mawle. Hmuh tlak engmah awm lo, ka ti a. Kan in chuan i enga hmeltha mikhual turin a qualify mawlh lo a ni. Kal lo mai tura ka hrilh tlat chuan hmu chak ting dawn tih ka hriat avangin engmah ka sawi duh ta lo va. Tun atan chuan khati chin kha ni phawt mai sela, a ngaihnawm chho telh telh dawn a ni. A bung dawt leng lo chang leh theuh dawn nia. Hei a inkarah hian a khawl lam chian loh deuh vang te nge ni? Kan te lo awm ve leh zauh zauh thin a. Chutiang te lo awm palh hlauh a nih chuan ngaihthlak dan min lo thiam sak mai dawn nia.